Irau tha tal then kuana ziak tu zo nam te zan khat chu zon te chuan khoi nge chin ngai changin in chung lama khen leng tengu pusia ma hian thu thar riat po nei nual toin karing ani zan lama duty po hi azo to ni ome tlaya khan nu chuani ka zota min rila an ti chuan fak omate pa hi chuan an lu lo bungat ngatin mo ka chuan nia zanin chu hian chuang ka angu kan leng lut khat sim mai lo ti in fak oma chuan nang chu kom chaklama khen lo leng ro nu chuani chu rim chi po ni lo nulani to lova ati rual chuan a ring ngal dop mai mo ka chuan ho reng ringot chuo tina mel khaya fak oma nui za chu then tha in mo ka chuan ibial nu te ho hi kan ho huna siam te ka hril vek don ania ati lai chuan fak oma chuan kanin kar ti chiat veka rem changa lagi tu mani kha siam te mel du chi poi ni love nui chung chuan lo tin mo ka chuan nerna nang chung hian khitiang ang te duila nu pui hi ka thak zur zut tong chu mole khuanu hian mani mel phu tok te hi aduang venia alo ti zau chuan zon te chu nui hok mai nia nu thoi siami dom tok te alo ti zau chuan mo ka soi tur shalo chuan khoi nge kan zung teng in ho set suit mai a tina tho thara zon te chuan choi lo siam mai miang zanti lama in chunga chuan lengila kan ho huna engemaw chen kan lain bi le man mai o masin le a nai tel tela kan thiam tlem telin ka hремai exam a nai tel tela kan thiam tlem zia kan hretel tel mai sia tinan nui kara fak oma chuan chang lem lo hian choi chu siam mola mua ka churon lutin a thian ten choi an siam churon pui ve a ti luam chung chuan cho chu an bar ta mua ka chuan enge mo Mizoram lampang chan chin te chu ni ta le kan independent ta ti na nge le an ti liam puat chuan zon te chuan mua kha tha kan hriat in chen vek chu wang tak chuan alom hriat chin kan dua kan len chodon nau pang chethil zo tang mai hian om lo deuh min zo thin te su nau ka pei to mi lo nia tinan nui tha a mua ka chuan nang ni chu thil in hre thei ema in lo hriat le vek to ka ring asin a han ti hrama fak oma chuan tho pa hian kanan tui chuan ka lei pop don chenge ni nial hrat le tuk mai tina nui hoka chonei kham chuan in ti fel zungin anin pei fel nu chuan in chung lam panin an liam chhota in chuan lu chuan nu chuan ni chalo phul lutin tunlai chu in zir ngor deu ni mo in re hle mai in re rui hi chuan in ngai om thina nia alo ti bora zon te chuan nia hei kan kum khan na tho mor kan bok ve don tana nia me ko kan tran ngai ve bok si ni mo ka ril ruwa nula lampo om thei meu love zir lai ringot hi ngai tua tia lo nui suk chuan khongai pasia ma hi aleng chuang dai lo fak oma chuan lo tia leng love ain thia lokani kha lo thu ro thingpui te kan in don nia in re lu tuka khuwa har rui mai lom le ka theng sil lai hi kan sil zo lo konge tin theng chu sil zom mola pusia main thiar zo churon lu tin e heu i lo leng chho ni mo in nu chuanin an exam don hnaya le khan zir ngor dewa tun lai chu an re ni hi ati maya nia in thei top khan an tang ula chung te bei se ang hi len chu tum turania hei reilo te a sarkar na thokin kam ding in ni thuenga nupui mel tha kha in thlang to mai don ani aron tiluama mo ka chon lo chang watin officer kani huna chuan hemi te pani hian inupui chu mel tha hle mai an lati don khopani fak oma te anga mei changai tu chi phei chu ni la du than tur ber shelo hian ka buai o masin le an ti chuan an nui dara nu chuani thleng sil zo po churon nui phei hokin mo ka thili van soi dik thin tak em
email po thabera nupui poi nei mail thaber donani an ti chuan zonte chu lo nui ngat to maya mo kai chu valu paten an zon sakanga nula phanchang deuh tenen la me bel chotang ti hi hlau om takani chu tiang chuan ngai zong nei kwal du manga a to pa dong le lang ti hi hlau omania fak oma chuan lo tia chu da pasima chu meizial pak lui pa chuan an thurem dewa a o han thian kharin Mizoram lam chu an buai tan khop mai pulal deng pol te khan an ming thakin Mizo National Front an intia East Pakistan lama engemaza training nein aral tuam thanem taknen an ho chawa tuna hian volunteer sombel zelin independent chun puang tani mun chen khata India sipai kem te kapin chen khat pe chu an bei hlotling viawa India lam ve thung chuan helpola puang mia maya tuna hian chung mi te kap tur chuan vai sipai tam takan thok chuaka silchara tangin an lu chaudona motor po tam takani keini la engma han soi thei kan nei box si lo mau ta ma wang khan na satakin kan tur towa tuna hetiram buai kan ni le tak sia chuan mi pui chan tur chu a hre om khopang le tu bo le dolu in karan om dona ni shima kan thei to ka kan ram ta na kan tong trai fan ngai dona ni hi nang ni po inzir lai uluk le thei to in chuanga le khathia man ni phot mai ula Central Sarkar nuya mi poimo ni thei turin tran lang cheu kan lo independent thei ta hlau ani le mi thiam kan ma mo hnem don sia tina mai zial chu an pak le tal tala mua ka chu them teng te zok ang mai chuan lo in rolin pasiam atong le ma chuan ani chuan pasiam vai si pai kap tur chuan ho ve mai ka duni kapu tu kuli kha kapu ve fowa sate deuh te chu ka ve nual to sin vai ho phei chu sai chuan kan nuam zok dai dona an ti chuan zonte chuan ngoi turin lo za pa pasiam po lo nui hakin vai si pai lam hian man ruan nei thadon ti chu chiang sa renga eng tiang na sain nge pulal denga hian a ho te in po cha pui chu ka hrelowa ke chu si pai kania aralrama si pai che dan le anom dan chu karil ruwa cham reng mai enge kan ton don chu hunin la hrilang chu thok hal pa chuan an tia in chung chu re ngal thap mai nu chuani chu ron tong chuang ma saberin khoi nge thingpui kan lumange in ti muk reu mai tinan tho thara zonte chuan pasiam chu vai si pai chu an chho hnem viau ti na ni mo engzat vel nge chawa tina ron zota pasiam chuan sangtelin an chho karing silcha lam mi ten an lo zom ve nual bokanga anin kap tak ani chuan mi pui pon an tur na sa khopang kan mi zo si pai line ati thin rim tok turin vai si pai ke man lo suwa sam ve nuala hetien suang to thiam phak ba khi thila thleng don ani an tile chara nu chuani thing puilum chu dom farin an rilru chuan thil tam taka ngai tuani ti hriat takhian an mel ngai mel chuan an thungoi thapa mo ka chuan exam zo vele ho vatila vai si pai an ka ve chu ke ka cha kania arama boi phei chuan chungten ngai tuam lutuk don an tile hlala an boruak poti zang khai phian mai nang hian pakhat poi ka fu ngut lawange savaka le mihring ka te chu nang don lo ni o zonte chuan lo ti zavin mo ka chuan ron thlek rang ngang mai enge mole sava po ka thak thei chuan alet enge moza talian mihring chu eng tin nge ka thel thenga an ti le chuan an nui hama fak oma chuan mei chengai tu ngut thi sen le silai hu main mil lo tialo nui hakin pasiama chuan le kha hi uluk deuin an zir phot mai ula heng si pai ho thunun tua hian in la tang thei reng ti hria ula thei to patanin la ka ngai tian en kualin mo ka chuan kan zir uluk viau lom chuan ka hria kan tumram hi kan in ziak thleng thenga mo chu
pakhat hi chuan siam te eng tin nge omang ti vel bak hi aril ruwa om meu lo thunga exam na la siam te ti lam chu chu mel box si lo ti na ron nui le ta haka zon te chu lo in rolin a then line kom chak nula le mei te nula ringot an ngai tua eng roi kanang lawang ti chu hlau om takani tin mua ka chu an melkal rala ani la lo diaw lo tia chuan pasia mapon nula chu ke zung mai tura ti kha kan fak omala hi namdang nula de itikuala angai tu berle mel hriat nga ber hi ni le loisia thale top lama chuan enge an kan hriang chu imonu chuan hemi te pani hian kanu le pai mo hi anin ti thina minjil le chiam thina ni chu an ma ni in en le na chang la hin hre lo a chang hi chuan ka fa pasual vuak dop chak thina nia ati chuan an nui ta hok lama an bo ruak rin deuh po chu aron chem bo duak mai zon te chuan hodon tong miang tlem tal kanin bi le lo chuan kan huna uyom lu tu ka nge aron ti khau chuan an ni pani po chuan an lo pom viawa pasia ma chuan nia uluk deuh khan zu zir to chanchin thar ka lo ngai chang reng don nia tin fak omate po anin zui thale ta an exam chun chang boka an tlave roi hlom mai zonte phei chu thu that hiala anan exam zo fel zet zong an thoveng hlom vio maya nu chuani chuan exam zo lom nan tin sa leya anin lama choi tur chuan somin fak oma chu apol niam berani wangin exam chu nili ngotina zo ma rong bole che zonga chuan thian te chu all veka anan zo fel chu an lomin an thoveng tlang hle mai mua ka phei chu tuk vera chuan da kina kuk rui reng maya zanin chu naganula kan rim teang kabir tluk don ani tina nui vur renga zon te chuan kanin chung te hi kan chunga hian an thate chung te bula omang mai hi kan nia voin tlai po thei to pin kan eile mai niang chu tinan nui deuh suka fagom enge nan si kha chanchin a exam zo ve to em anin po min hril du der lo le ngala ka ngai zon dai hlau deuh tina niang mo tin fagom a chuan mela ani la chuan bengkhon lem lovin le khabu chu lo rem felmol mola anan ngoi deuh wang nu chuan mua ka chu tuk vera dakin an kuk le raya zon te chuan ngoi te nang mang ve ka mo cheng min tiange vakuk to lo te aza thla lu tuk mai mi pa ngai tan chuan ti chi po ni lo a lo ti zau chuan mua ka chun ner nangin a mi pa ngai lo berle tong cham ber chi ni hi mole thuthung hlui huna khan la omila chuan lalpa mi te pung khom zinga tel thelo turini mi tong chami ni hi i suam mangai nei zong hlute ti pa chuna thom no chu thlep mualin fak omate panhi chu an lo nui hak thunga zon te chuan kan thudang lai chuan enge mo kan ramlam chanchin hi nizel don ni in chung lama kan leng chhokhat nen chanchin kan thar lo rio maya tuna chuan ho pok an hnai ve ta kur mai he pasia matenu pa hi kan result lo ngai ven tura tia hodai mai te hi nia ka du ni chung te ngai tu na rio mai thin thi point kan mu thei meu to lo chu ni hi a an ti bal chuan fak oma chuan nia keipo ho ma dan ngot ka ngai tu to ni kanu le pa chau khan ni sia u nau tlem lu tu khi chu a shom thin khop mai lo ti ve in chung nu na ron ko tak langa chuan choi turin an in zui chhota chuti mek lai chuan siam te chu maramite na chon leng chawin in chunga lu chuan midang anom lo ti hria in an tho hala maram tu manom nange o om lo mithin laman kalveka lo len tha ka tum lai mekin i lo chho ni hi tia lo chan chuan siam te chu bula han thu satin oi karil ru ha je hi soina hun thol ka nei mang si lova ka buai thei je hi thingpur puiron som che karil ru kalom ati lai chuan marami chuan
eng lam nge moi lo pai le tak big tun mai le an ti chuan siam te chuan uluk zet hian an enin atam mai karayang ti ka hlau lutuka karil ru hi ha ut mai ni utluanga hi mel tha tin du viau mai la pasala tan chuan fak oma hi ka du zok bok sia kaum dan zong zong le karinom lo san thu hi hria se eng tiang takin nge ril ru na tang ti te ka ngai tua chu lo renga midang ne tan chuan ka phal bok si lo oi pahni ni thei hi ka van chak tak an tiwang wanga marami chuan ayenga chuan nge rai hlau ve ngota indam lo men pui zan khan in che sual ti naim ni an ti ha chuan siam te chu lo bung ngata marami chuan vai khat che sual zewa chuan engma thleng lawang lungai su an ti chuan siam te chuan zak sen tran trana marami en pa chuan kandam lo men pui zan khan ka du wang po ni lovin min pota min sual zuya katha khana hne ngang si lawa min tlom ta ni chumi hnuwa po chuna hian no pangle kha themaron ken tira kom chaklanga ken min ko chho thina kan che sual fo mai ama saber kha kathine zo chiani bok nen kan chun zom le ta bok sia karai lawang ti po soi theilawani oi fak omamol hi karil ruwa om katot ut to mai ati lai chuan marami chuan lo tong khalin in che sual to sa fakoma chu irai pal hlau chuni then thei mai lo mi utluang hi in rumai turin kalo min thei karing an ti chuan siam te chu mit tui parol treu chuan leilam binan ngoi wanga fakoma then tura ka inda hian ka puak ke lo chau box siani ka thin lungi chuan a mangai tlatani e tina mit tui chu suzau zawa marami po han ngoi wangin ani le fakoma hian heng hi hria se apom du thau chei ringem an ti chuan siam te chuan tunge hetianga mei chom to te pom theang ni chuwang chuna lom karilu buai utluang hian min nei du thu chu min hril fo takna tongkam khat pon kala oi lo karilu hi chuan nei tum lova ma se hetia kan om fo taka chuan karai karing deuh boxi ka buai ni ka thin lung chung ril tak hian ama hmangai nei ka nei thei si lo ma se a mel ka mu hi chuan alaka ka tlom zel mai boxia hodai hi ne ka du to ni ti sap pa chuan a ke in chua chu thai a thaya thon la khal pa hian marami chuan utluang po hi nei la i shom chu ka ring lo anau pang ber in pui ngak turani mai ba ka an kho sa theya ama po hi tai mai in nga an tlak chu ni shimang shom chu ni om ka ring lawani lo ti venang nangin siam te chu na mi tui shu zau pa hian nia kan ni to mayang chu amai ro chu utluang ka u mani chuan kanu le pa mai ba ka thian te ru chu na ve ngotang ma se kuma ve chuan an pa ngai ve le mayang chu mo han ti sapin vai si pai hian miron lu chil veng ti te hiania ka hlau ni tin an ti uap lutuk chu ron ti zang khaen tuma marami chuan lo chang vatin aningot mai hui ham kiltina buaina hlir kom thlang pa la hi pa kani ti tummi lo hian min lo hel ve chen mai sia kan rin ki ma kanin zia hi chu ka vodop cha kania aron ti ta ka chuan nui le ta hoka siam te chuan oya afiam mai che mo kalotia ati tak takani mo tian zo chuan ti tak takang chu mo le manzan ka in khom karon kal tlai deuh po kha thim laia min lo changa min po tum lai takin thenom nu te thian dun khan ron kal lawa ka him pha ta ni hi mi pahola hi mi po sual ngot thian ching sia mani chawa om ngam po ni lo rin ki ma the tho phei hi chu kaning ania trong kam la hi au chang tui thiam zal mai le ngal ti bar pa chuan an nui le uara chuti lai tak chuan maraminu le pa churon hoin maraminu chuan nangni pani hi in nui thler duai reng maya
pasal point mu zo don lo ni hi aron tilu tin marami chuan rangzet hian kan mulu tuka du thlan tur kan siam fel lei thelo kan buai ni hi tialo changin an nui dun ara apa chuan du thlan tur chu soilo thlan lo tur point mu zo don lo ti hi lang reng maya ti hian kan tar huna min omanga ring deuh in nui ula akho har thla lo ngot takang chu le ngaron ti ve bau bawa an thian dun chuan siam te lung ngai na thei ngil thak chuan an nui le ta chuta siam te chuan khoinge kapi poron ho tong ka zu ho ve tonge maram zana lo leng phei ro engma ti turi nei lo kha ti le tho chu rualin marami po chuan nia karon leng don nia tin siam te chuak tur chu a thla ta pona thlen chuan mi pano pang pahnih hi alam pan chuan lon kalin siam ten hmu chuan pakhat zawk chuan u siam te chu khu ta khu omalom ti pa hian u siam te ulal tlung an hmu du chea a hmu du che tiula a hra thiam vek mai anga ti aron ti chuan siam te chuan a bul vela no pang thu soi chu hrepa kan omem tian hoi kual zakin tu ma hrepak tura hmu lo wang chuan an tho hala ole ti lo ti mai rau tin an hoi kual le zaka tu man om lo ti hriat chuan kom chak tlang lam pan chuan a peng le ta anin hmu thin na thlen chuan lo tluanga chu lo nui vurin kangai to lutuk chea thlan ka lai zo ka in ti fela karon kal nga la ni hi zanlama chuan kal dun pon ila kan thian te khanom vele don sia chu wang ania karon ko tir ngot chan che lo thute kangai to che nia alo ti chuan siam te chuan an mel deuh khai pa hian engwang nge ra la tang khan miron au tira min hrevek se mual pho se min tiam ni isual le tuk mai ibula po ka thu peilo tina pia dewa chuan a thu tum bara anom na thing bung nuai chu chon hulam ni dul rai to chuan ron chun engin chu chuan siam te mel that na le dum na chu atizual view maya thingzar kara tanga nizung lo lu rai chuan avun ngo le biang tai tek mai chu ron chunin amoi na le mel that na chu tizual hle mai lotluang chuan ron pan phei ruakin khaya anwa mol thin tak arukin shrilang chauka ti mol khamole nakina kalau hawange kapen ngeyang imol pho hi ka phal reng hleinem imol pho chuan keipo ka mol pho ve don thowa tinan ron kuwa ngal chaya siam te chuan lo mel ral pa hian mi zong in inula ka ni hi hria sei du wangin iron ti tirani kha min hmangai tak po ni lo katak samoi ne chen du wang mai ni alo ti hlak chuan lo tluanga chuan nui sukin chuti zong in ngai tral te su engkim huam ve in tun huni kan thlenga kati pal liao ani e tin a om bor lama chuan a kut chuan zena siam te chuan katiang khani ron ti tir le donem soiro kathin ala rimania anti le hlak chuan lo tluanga chuan kun hniamin kamhangai zia chu hriat vek to kha khong ain thin rim to lo te I thin rim chuan ka lung hi zing vek zela ka omanuam theilo nia min hmangai ve tak chuan min en la inui moi takamin hmu tir te ti chuan ka hadam theima na anti seu ta ka chuan an bul vela sawa ram te chu ngai thlang hrim hian siam te chuan ra le lam chu en wanga muang changa lotluanga ron en pa chuan miswal takini tian nui sakin lotluanga chu limti hriat tak hian a nui vara muang chang hian siam te chu an kuai riaya siam te chu inven that mol pa chuan an ding chuakin khating anau pang miron auti le chuan karon kal to don lo ania tina ron the ha a lotluanga chu lo bung mutin kati to kha min ngai dam ro a thleng non to lawang tin siam te sama na thel kai te chu an then saka anung laman ben fai thuak pa chuan zanin chu enga tinge khwarin kal thelawin rina tian zo chuan siam te chuan kapateram ria kalau ho dona
lo boy pui tu ran om don si lova chu wang ania tiron ko chai chain nula dang lo kal pui mi so i kal pui chuan ka hrele vek don thawania pangchang o deuh tak chuan an tia lo tlunga chuan lo ku vong pa hian tu ma nula kal pui tu ran om lo kan thian hoin lom kan kal don an veng an hadeu boka riero chu kan riak lawang an ti chuan siam te po lo bu ngatin utluang chuk toang kapi te mi thin kalpo hi an lo ho to karing kom lo re deuh chuan kom chak le kom thlanga min aw le ruai tong chu ti pa chuan aku ana chuan thla ria ya lo tluang chuan kalma saro itlen hunom vela karon chuk thavenge tin siam te chu in lampan chuan a chuk ta an tuala thlen chuan api chuan thinglo seng mekin oho kapi in lo ho to ni mo kom chaka kaleng lo ka tia kan ti tuilu tuka kalo tlai duai to ni himole khoi keiman kalo sengang in kalna hlasia in ha om nen ti pa chuan thing khona thing chuan pot dog zunga bordeu chuan api hnuain pomlut ve tranin apu tap mai lo nun mek chuan mamte ivan pom thiam lo ve male ti lo nui hokin a thing pom chu do thlenga chuan ngatin tina chuak zui le ngala azun pa chuan ufak karai mi lawang ka chan chin hi hrelo ram la min nei ngeng che o kalo ngak reng che nupuya ta na min som tu chom ma se kam hangai ber khai ni miau maya kalo ngak reng che nia ama ria tok lek chuan han ti sapin thing khon lambok chu pan le ta thinga po do mol lai chuan ani po lo thleng vein mamte ilo boyem an ti chuan siam te chuan boilo ve kom chaka kalenga ka hona la reilo mi thivu in tamem tam ve khop mai kan khuanga tan chuan kan tam trum tak ning ka ria an chung ko hi laina tu le khongai tun nga chu wang te po chu niang khoi nge kanon pom lut ve nge tin thing chuan la ve mola in chung lama chuan in zui lu tin apu chuan oho mami poron thleng ve reng mai iula hi ram chu ringot a buai puya pasal tha do ve le moin ti to ning ka ria therlo ba karon hon le om der silova tian nui hakin amak em ngot mai ram ri ringot mai an chil chu vai si pai tenen hian in tong palang ti te hian ya ka hlauni ko thenom loka vai si pai lu dan ti box sia alo ti ve bora ole tikhan hemi then chu alo top le ta ka thon thu chiarte min ngai thla saka wangin lom thu ka soya min ngai thla sak zel tur point ka ngen chewani